tukin chu hei la phetau thingpui fe a hna zawk kha khami siam dan tha kan lo ti lang le dawna a bul atangin lo en nga tawp thlengin a siam dan thela hrelo tan kha chuanin en ngei chi hian a kawr ti hian ka hawng anga fai lut tukin hei hi ka sil dawn ani hei ka sil hmain hei a kuang hi awm nual a hei hei hawng hi pai fai phawt anga oi ka hrit tlang lut tu nar te hi ping lo chaw tung tha hlei theilo tung ka har sat tak chuan a kuang chang ho hi a kuang hi chang vak mia lo ni hi a then khatah chuan kuang chang deuh deuh hi awm tel thin a thang ho kha in pai anga chuan heng hi ka then fai zawh ah hian uluk takin tuiah ka sil leh dawn ni chan chu a thingpui fe hi tak lut tu ka maw a kha vuk thei a fai a sil kha ngai a tui ve lu chu ka ma se pum tha vak lo tan chuanin thingpui fe hi chu pum hian a ngei vak lo a chu ka hrilh lawk nga lang che uma se a tui chu tui khawp mai la phetau thingpui fe kha la phetau ina a chawm thingpui fe kha ania maw a hrang pawh in nei tur a awm a chang a awm vak lo nih hi hian ma hi tlak dar lo nan ti hian a awng ah hian ka sil anga a awng ah hian ka sil chau chau dawna a tui hi a thingpui fe hi tak reuh lu tu ka maw chu bang chuanin a tak hei a hring ang zawng zawng kha in sil kha vek ang chuan sil zawh hi chuan a rawn pung ve hnuai ta ni hian maw pung ve lu tuka hei hi sin te in ka chan leh dawn ni khanin tuiah khanin hne tawkin a hring ral tur a sil kha ni tawp chuan a tui a fim hunah han ka duh tawk ta ni chuanin a tui lo fim ta a ka sawr fu a tunah chuanin yan ka chan leh dawn ei tunah pawh hian la fu tha lo a ka sawr dawn a kut hi chu a fai tawh tho a ten awm lo a fu deuhin ka sawr leh a ti hian a sim thei ang berin ka chan dawn a ka dan tur bik pawh awm chuang lova a sin dan tur ang bera ka tawp kha ani mai a hraw kha chu tui lem lo sin te in kan ket anga a fu thei ang ber khan sawr tur ani bawk a maw ka kat zo tawh ta a tunah chuan purun var leh hmarcha hring a te hi a chiah na a tilh tur khanin ka dah dawn ka kat dawn ta ni ei chu tuna hmeh nghal tur anih lo pawn voi khata hmeh zawh nghal lo pawn a chiah pui tur hrim hrim khan purun var leh hmarcha te hi ka telh dawn ani duh chuan a hmeh nghal thei dawn a thak deuh duh tan kha chuan hmarcha
hring leh purun var kha indeng sawmanga khanin khan hmarcha thak duh tan kha chuan in tih bel liang chuan in hmeh nghal dawn lo pawn hmarcha hring leh purun var khi sin te te in chan anga chu chu a chiah nan tel nen khianin hmang ang hmeh nghal dawn lo chuan chi pawh thlak a ngai kher lo a hmeh nghal dawn kha chuanin chi kha thlak nghal kha pawh i lem lo a sin te te in ti hang kha chan anga a pung duh reuh lutuk a tel kha in le han tel manga a rawn pung dawn a a hmeh hi a daih zai a hmeh teuh chi pawh ani lo a a hek lem lo tel erawh hi chu hek deuh hlek tel telh hnem pau leh a pung telin a chiah hne lo chuan amah hi a duk a hmel a mawi lo a chuan dah that dawn phei chuanin voikhat a hmeh zawh nghal lo phei chuanin tel khan a chim chin khanin in lei anga in dah tha anga tha rei lutuk a chuan tunah hianin tel kha ka lei tawh ta mahse a la ro vek a a thingpui fe hianin tel hi a hip nasa em em a tel chu hek ve duh khawp mai a mahse siam zen zen hi ani lo a a tui reuh lutuk a hlawk ve tho tel tlemin lo hek deuh mahse hian i angino kha tlem a hmingin ka tel a a hmeh thin tan chuanin tuna ka tel ang chiah kha chu a tlem lutuk dawn a i a ngaina tan a hmeh nasa tan chuanin kha ai tam deuh kha tel a ngai dawn a tunah hianin tikhianin tihianin enge i a dah that tawp thei tawh tuna ka ti dan ang hian mahse kan hmeh nghal dawn awang khan ka suak thla then anga heti laia ka hmarcha den sa ho nen hianin ka mix anga chu chu kan hmeh chawp tur ania tuna mi hi chu a rawn lang mek hi chu ka dah that tur tami hi ka suak then dawn bawk a chuan hei hi dah that tur ani ta a hei hi kan hmeh tur tikhanin hre thiam mai ang ke lawm e